Khovela hian kanin rin lo lai takin chiat na sang sang a thleng thin he chiat na hian kan nei zong zong malam huna kan suang to na te kumtam tak chu kan lo tho ha to na te min ti chiat sak thin tun tuma chuan he tiang thil thleng hi kan ngai thladon anga atop thlengin ingai thladon nia tha iti tak zetang August kumsang ni som patni ania Philippines ram chuan rin lok lo tak chiat na khovel puma thleng thin chu an tok hlau maya an ram tan chuan an thil ton to zinga rap thak ber ni in hei hian nun na tam tak asut bok mi puite chuan an hna an chana an in te chu tuilianin an hnol bova an nei engkim chu an chan vek mi hring le ramsa tam tak an thia an bu te chu ti chiat vek ani an ram chuan eile bara har sat na lian tak mai an ma chon ngal khol zin tam tak chu ti laya an ram tlo tu te chuan har sat na lian tak mai an ma chona tui lian wang chuan then khat chu chiat na pumpel an tum na lama an thi pha a tui lian chak tak chuan akonga reng reng pakhat ma azu alo he tiang hian ani he chanchin hi ain tran Mario chu kothlera mitam tak au thom rap thak tak chuan ati hara lau tak chung chuan khumatang chuan azuang thova nima sela chu aya rap thak chuan alo muak a in chan ve don chu tui lian chuan a chim to a khu thleng don tui chu thleng chho to in har sa tak chung chuan tukver lam chu apana mi puite chu tui lian lakatanga dam kho chu tumin an tlan chhia ti chu a mu akong khar chu tui chuan adang ti Mario chuan a hria a hei hian hong turin har satna asiama ama ero chu a apartment chu second floor a oma wangin tukver chu hongin tuya chuan azong thlata a mi puite chuan tui lian chu tlan bo san an tum to lo ti chu mu in chu aya an chakna chu tui chunga thei turin an khek zoka thingkunga ani lo pon building chipa chu an tum zok ani kotler chu aboi noi noya mi puite chu anin nora an nunna chan himnan midang te chu puma man tumin tuya chuan anin him tona chu ti lain tui lian chu anatel tel thung sanghaman tu ani angin Mariawan asia treng chu life jacket a ina a omti ani ti chuan a apartment a chuan a kir le a life jacket chu alo nuala pakhat chu a then hne na a peng heng he Maria wa po chuan life jacket chu ha in tui hleu chu atuma nima sela meichia lau thong taka chanpui tura ngen na trapri chu a heta a tu ma chuan chanpui an tum lo ti chu a muwa mi zong zong dam kho chu tuma an boi theu awangin tui lian chu anasa zual zel awangin tu ma chuan engma an ti theilo Mario chuan trap thom a hriat na lampan chuan a hleu pheya tu man an ngai sak lo nu chu chanpui thei ain ringa abul hnai awa thlen chuan meichia chu rakin ka ke hi tukvera atangania atia Mario chuan a boi pui ngal wata a ke tang chu phel sakin nula chu a hnunga omtirin malampan chuan a hleu pheya darka reife lau thonga alo to awang le chanpui tu a mulo awangin nula chu ni khoshalowin a omzuya Mario chu a chaw tak zeta mun sang lam a thlen pui nu chuan a chaw em awang chuan amuta topa thil ke them tam tak tuiliana alon tel awangin Mario chuan hliam engemaw zat anei pha tui bol hlo alem awang chuan a anuam lo hle bok minute som nuwa Mario chu a thapa ngai vele a chuti mek lain nula po chuan ni khuwa a hravele a ti hian soin nang hi kanun na min chan himsak tu ini ka ming chu ai mi ania tu man min tran pui du lova mitam tak kabul naya an lo hleu pheya tu man tukvera ka ketang chu min phel sak an tum lo keima wangin tuna hliam itor pha a mase ka tiama che
ka chunga I thil ti hi ka thei ngil to ngai lowang atia tlang lian vak lova an pahnih chuan zan hun chu an hmanga ti chuan atuk le a rescue team khovel puma mun than than mi chu mipui te chhanchhuak tur chuan Philippines ram chu an lo thlenga ama ero chu tu man Mario le Aimi te chu tlanga an ti an shelo Mario chuan Aimi chu khoya nge in helaya cheng hi I ang lo tlat athia nula chuan itidik chia Abu Dhabi United Arab Emirates ami kaniye atia mase inatanga hlataka heta hian enge iti tin azot le a Aimi chuan a thianu nen Philippines ram an fan kwal thu soin mase an flight an delay awangin ni rei vak lo cham le angai thu asoya vandoi thak takin a thianu chu abova tuilian chuan nol bovin nula chuan a hmule to lo kanun na min chan himsak awang hian kalom tak zet engtiknia emo lom thu ka hritlet veang che atia Mario chuan athil ti thin te chu hritlet ve in an hna tho na hmun te tuilian awanga a chan tak thil te chu a hrila tuipui bola chu adu zia thu a hrila a hla na sa zual don hle chungin ti chuan nileng hun chu aliam ta tlai lam alo ni chuan thlina tak chuan a chema ridang lam tak chu an pahnih chuan an hreta loudspeaker hmang chuan thil engemaw au thawm ri chu an hria a mase Mario chuan eng thil nge ti a hre thiam lo Aimi eroin a hre thiam thung helicopter chu an bul hnaya chuan lo chuk thla in nula chu an boipui ngala Mario chuan an tana local chu rescue team an ni aringa mase a han hria chian chuan mak ati hle Aimi tan chawa local an ni helicopter a chuan ve po phalsak ani lova Aimi chuan an tongin thil engemaw tak chu au chung chuan asoya Mario chu hruaitel ve tura ti in nima sela an rem ti lo Aimi chu an chela helicopter a chuan an norluta ti chuan hlataka an thlok ta Mario chu ama chau chuan an hnu chi a ti chuan trampui tu tur tu ma an local don lo ti chu Mario chuan a hethiama hliam atur ti hrerang chungin tlanga tang chuan a chuk thla a han thlen thlak chuan mi puite chu an beidong hle ti a hmu thei mi zong zong chu an thil chan tak te awang chuan an lunga in an trap na sa hle Mario chu a ina chuan kir le in engkim chu a chevek ti a hmu theia lungai tak chungin vawkam lampan chuan a kal chhun zom le a hla tak zet ti hrereng chungin a long te tak te chu a bodaya tuilian chuan a lak bok saka thil dang engma nei anei talo chu mai ni lovin ama chawin a oma chhungkua anei lova a beiseina bovekin a in hria Mario chuan tuipui hla tak vawkam kianga chuan zan hun hmana tumta a ala nuam chia chuang lova vawkama chuan ni engemaw zat hun a hmanga coconut le thei a hmu thei ang te chuan a in hno pur thin ti chuan hun a kal zela ni khat chu vawkama chuan helicopter chu alo tumta Mario chuan nula le pa upato lam helicopter atanga lo chuak chu a hmuwa palien tak tak te veng tu anom bok nula chu Mario bula chuan tlan phein a ku ngala Aimi kha iniem ti in Mario chuan azota o keima nge kanialom athia hunrei tak chung kan lo zong to chia ma se helai mun hi ingai nat na mun ber ti ka hrechuaka achan chu sanghaman tu ini ti ka hria atia kapa nen hian ichunga kan lom tak zet tu man min tranpui du lo lain kanun na min chan himsaka atia helicopter atanga lo chuak putar chu Aimi pa alo ni renga Mario chu Aimi pa chuan mitui tla chungin akua tong dang dai chuan a tong chhun zoma Aimi chuan a tong chu lo le sakin apa chuan lom thu a hril thu asoya
ti chuan Mario chu helicopter a roi lutin chulai hmun chu an chu santa ani Mario chu van sang taka chuan a oma an khopum puya chiat na sang sang thleng le tuin a chim lai chu a hmuwa ai mi chuan apa oil company UAE a na thatak a om thu soin Mario chu hlo thatak neya thok turin apa in som thu asoya Mario chuan chandan tur mai a shelo ti chuan sum don na lama engma hriat na anei lo thu a rilfi a chu wangin an rama om chu a thlang zoka ai mi a chanpui awang chuan lawmman engma adu lo thu a hril bok ti chuan ai mi chuan tiang hian isoi ka ring renga ti in tlanga hun kan man dun lai khan mi thatak ini ti ka ria chu wang chuan ania kapa in lom thu soinan thilpek che atum atia helicopter chu veng te rau te tuilian thlenna buloka chuan atuma ai mi chuan he sanghaman na long hi ita tur anie kapa chuan engkim ati felvek to e atia Mario chu amit tui tlachung chuan ai mi chu akua anun chu kumkhua tan ain thlak dang lam ta vek longa tanga a poisa tho chu zong zong chuan an rama mi har sa te chu atran puya Mario chuan hlim takin athil ton to hnu chu asoi chuak thina hei hian midang te tran pui turin ati chak thin he chanchin hi aro pui tak zeta midang te beisei nei lova trampui na chuan alom manin adong tu dik tak aron zong chuak le thin ole khati zong kha ani he video hi tha iti ni chuan like subscribe le share te lo men ve don nia